Hmeithai fapa Chaldenga bung sawmna ngaihthlak chhunzawm leng aw. Kelbuh khua te pawh lo lam hna tul lai a lo ni bawk nen, a mi nawlpui pawh mawng vawm ba ang maia an phet buai lai a ni a. Khawchhung pawh chu a reh ruih nghe nghe a ni. Chaldenga leh Thangira pawh buaina tawk hauh lovin Lalmual an indai thlen theih phah a ni. Lalvan khama run chhung pawh chu kaidil buai hauh lova lut nghal hmiahin inchhunga lo thu thap Lalvan khama leh upa ho ten Chaldenga leh Thangira hmel an han hmu thut mai chu ding rual thawt hlawmin an tum loh lutuk hmel an hmuh thut avang chuan meng bial kaw kaw hlawmin Lalvan khama ngat phei chu a e thawt nghe nghe a. Mahse, Chengrang au mai inpeih tih hriat takin a rawn tin nghal zat avang chuan tumah che chang mai zui ngam awm lovin an ding ngawi ran hlawm a. Lalvankhama chuan, Nangni bawk maw? ti tuarin chet lak zui mai an tum ve a. Mahse, Thangira silai chu rawn puak thuaiin Lalvankhama chu a chhuat zaupui maiah chuan a leng ta nawlh mai le. Upa Hranglira pawh chu Chaldenga chuan thi ngei tura in duh te hian in tan thihna kan thlen zawk dawn cheu a ni, ti ve sapin a sat zui ve ta hmiah mai le. Hetih lai hian khawchhung mi ina awm ang ang te chuan Lalmual lam chu rawn pan khawmin Lal ina silai puak ta dawt mai kha enge thil pawipang a awm em tiin an rawn tlan khawm a ni. Lalvankhama chu thawri hrawi hrawiin a dar bawr atang chuan thisen a rawn luang chhuak nguah nguah a. Upa Thanbanga erawh rak teng tungin pasal tha te u khawngaiin duh tawk tawh teh u a ti ta chul mai. Upa dang ho pawh chuan mang ang tih hria taka rak chul hlawmin an ri ta le lu mai le. Lalmual a rawn pung khawm te pawh chu mak tihna avanga hawi hawi hlawmin Lal in han dai lut ngam lah an awm der si lo va. Chaldenga chuan Lal fanu Thangpui chu a mitmei a zawng ru rengin a hmu mai lo chu mak a ti hle mai. Upa la ding chaih te hnenah chuan khawnge Lal fanu Thangpui hi tiin a zawt a. Thang i ralah chu chem lek vulh vulhin a meng sen rum tawh mai si a. Chaldeng Lalfanu Thangpui chu kan hnung liam ta maiah khan a boral tawh a ni Upa Thanbanga chuan lo ti thuaiin Chaldenga'n chu thu an hriat meuh chuan a nghilh ve dup thei hian a hria a. Thang irh tun tum atan chuan duh tawk phawt ang aw. Nangni Kelbuh khua te hian vawi khat pawh kan lam hawiin chet in rawn la leh tawh tur a ni lovang. Chet in rawn la leh a nih vaih chuan a khaw pum hian in tuar tawh ang Chaldenga chuan ti zui zatin Thang irh ka rawh le i kirsan phawt ang tiin an inher leh ta hmak mai. Hun leh ni te a liam leh det hnu chuan chhak len kawla chhawrthlapui rawn chhuak pawh a eng hnim leh ruih tawh a. Zan thla eng ut mai hnuaiah chuan changel hnah thliin a chhem chu phe leh luap luap thinin khua a thiang tha kher bawk nen Chaldenga chuan a nu a hre chhuak vang vang ta mai. Thang ira erawh hma takah hnari kuk kukin mut a kham teh ang chu le. Chaldenga erawh zan thla eng ut mai hnuaiah chuan a hun liam tawh te chhui kirin Tlanglian lal, Lallianvunga ten an hmuhsit zia te, Val upa Thanduha ten an tihhrehawm thin zia te a dawn kir a. Lal fanu Darpui khan pasal te a nei tawh angem tih te chu ngaihtuah kai zelin a ngaihtuah duh loh luih tlat thin. A nu Pi Ngurpui a ngaihtuah thleng leh ta tlat mai le. A ni reng lah taka Tlanglian khuaah hian Lallianvunga kha a zupui in nasat luat tuar lovin Chaldenga a tlanchhuah hnu rei lo te ah khan a boral zui ve mai a. Khatih hun laia an lalpa Lallianvunga ngei pawh thu tha lo tak tak a fah tam luat avanga kawng dik lo leh ngaihtuahna buluk pui pui put tirtu Upa min Chalneka ngei kha Lalah thu zuiin a tirah chuan Lalpa Chalneka chu khua leh tuite fak rawn laih laih khawpa hming thatna nen Tlanglian khua hi a enkawl a. Mahse, a fapa Nekliana te nun khaw lo lutuk avang chuan Lalpa Chalneka ngei pawh chu a ze ngaiah bawk kir tir lehin Darpuite tan pawh ngaih ngam lo tak taka zan hun an hman chang a tam ta hle mai. Darpuite hian a pa Lianvunga Lal in kha la chhawm zui zelin tuna an lal thar Lal Chalneka te hian a bul chiah lal in thar an sa luah mai a ni. Tlanglian Lalpa ber Chalneka hian a fapa Nekliana hi Darpui neih tir ngei tumin amah Chalneka ngei pawh hian vawi tam tak Darpui leh a nu hi a lo sawipui tawh nghe nghe a. Mahse, Darpui ber hian a hnial tlat thin avangin Nekliana nen hian an innei lo mai chauh a lo ni. Mahse Lalpa Chalneka hian a thei ang ang a, kua hreuh zelin Darpui nu Pi Darkimi hi a hmin titih ta der mai. Darpui suangtuahna ah erawh Chaldenga kha lang leh vang vang thinin ani kha a la dam angem aw a ti leh vawng vawng thin a. He Lal fanu Darpui ngei mai hi Chaldenga suangtuahna thi thei hauh lo kha a ni a. Kelbuh Lal fanu Thangpuiin kha ti khawp a, a duhna a lantir lai pawh khan Chaldenga hian thinlung chhung taka pawhna a nei thei hauh lo va. Mahse khati taka hmangaihtu Thangpui a tawng a tawn khan Chaldenga hian khawngaihna nasa tak neiin dama intawng leh chu ni se a bula hruai mai pawh kha a hnial hauh lo kha a ni. Chaldenga chu van lam thlir a dak leh vang vang thinin Ka nu tunah chuan Tlanglian khuaah hian ka kir leh tawh dawn a, i nunna hlutsak hauh lova laksaktu leh kan inneih chhun pawh min halsaktu Thanduha te ngei hi ka hmachhawn tawh dawn a ni. Lallianvunga leh Upa Chalneka te pawn nuam an tawl rei ta mah mah e tia phun sap sapin chu zan thla eng ruih mai hnuaiah chuan A lung a leng ru ve kher mai. Puk lam pana a kir leh pawh chuan Thangira chu tui taka lo muhilin a lo la hnar suk suk a. Zan in zet chu a suang tuahna vak vel avang chuan Chaldenga pawh chuan mut mu tuah har a ti kher mai. A tukah chuan Chaldenga chu hma takah tho leh thuaiin an sanghal rep te chu an hem tui leh tluk tluk tawh a. Thangirh, kan khua Tlanglian khua hi ka kai leh tawh dawn emawn chu ka ti deuh va, ka tan chuan Tlanglian khaw han kai leh pawh hi mahni lu zuar ang deuh kan ni a, chuvangin nang hetah bukah hian lo awm la, keimahin tun tum chu Tlanglian khua hi ka kai dawn mai emawn chu ka ti deuh va tiin Thangirha chu an melh zawk a. Thangira chu Chaldenga kam thla avang chuan a lawm chiah lo hmel kher mai. Thih a tul pawn kan thi dun mai ang chu. Hun harsa laia thiante phatsan duk duk mi ka ni lo ve, lo ti ve hmukin. Chaldenga erawhin helai hmunah hian lo awm mai se a ti ru kher mai. A nih chuan Thangirh, vawiin chu kan hriam neih ang ang te tuai hriam ila, naktuk lamah muang marin Tlanglian lam chu kan pan mai dawn em miang an tih leh chuan Thangirha chu lo bu nghut nghutin, Eng pawh ni se, kan pahnihin kan che dun zel ang chu lo ti leh sup supin Chaldenga pawh chuan a pawmpui ve leh thei ta e. Tlanglian khaw lamah erawh Lalpa Chalneka chuan a fapa Nekliana chu thu tha lo tak mai fahin Darpui sawn vawi tam tak min ti hlawhchham tawh a, ka tan pawh a tlawm thlak ta khawp mai. A nula thianghlimna saw hneh chhuh i tum mai a ngai dawn a ni. Hetiang zawnga chet kan lak mai loh chuan a rilru kan thlaksak thei hauh lo chu a ni e. Tiin Lalpa Chalneka chuan a fapa Nekliana chu a fuih ru sauh sauh va. Tuna a pa fuihna hian Nekliana chu phurna a pe tih hriat takin chu chu thil har a ni tawp nang, a thingpur zui ruk dan a awm em em ang lo ti ve thuaiin an pa fa rorel hi rorelna tha tak chu a ni hauh lo mai le. Zan hnih zet a liam leh hnu chuan Chaldenga te thian hnu dun pawn Tlanglian khua chu an rawn hnaih leh ta kher mai. Chaldenga hian Tlanglian khua te hian an hriat a rin tawh lo avangin Khualpang zin anga Tlanglian khua hi dai luh an tum a ni. Tlai ni dul ruih tawh maiah chuan Tlanglian khaw lungdawhah chuan ding dun vang vangin Chaldenga chuan khaw chhung lam chu a thlir leh vang vang thin a. An inhmuna hnim lo to luk tawh te, an thenawm hmeithai Pi Mankungi in luahtu awm tawh lo tih hriat taka Japan hlo leh hrui zam chi hrang hrangin a lo khuh luk tawh te chu thlir vang vangin a rilru a kal thui vang vang hle mai. Thang irh, enteh sawlai in ram tawh tak sawi hmu em? Sawmi bul chiah saw kan in hmun chu a nih saw. Tah sawn ka nu mi ang lo mai chu val upa than duh aten timna tel hauh lovin in chhunga a mu lai chu an hal hnan asin. Enteh sawng khawlai te saw, upa min chal nek a fapa nek lian a ten, se cheih taka min cheih thinna a nih saw, an tih leh chuan Thangira chu rum deuh nghutin, Chaldeng, i lo i va lo tuar nasa em em ve mawle. Hetiang taka i chunga kut lektute zawng zawng hi kan rul let ngei dawn lawm ni e, aw tham deuh tuak chuan rawn ti ve in a hnuk no a kai chhuak lo chauh chu a ni e. Muangchanga khaw chhung lamah chuan indai lutin Chaldenga chuan ka pa Rozika kha a la dam angem aw a ti vung vung a. Khaw chhungah chuan naupang tual chai te pawh lo tlan kawi zawk zawkin Chaldenga te hmel an han hmuh meuh chuan chung naupang tual tai chai te pawh chuan ding meuh a thlir huang huangin kum bih la tam lo tih hriat tak pian thawl thaih mai silai zo zet a pu a, an van an vang khaw rawn dai lut mek te pahnih hi hmuhnawm an ti a ni. Hei mai hi a ni lo, an thlen chin in tin maiah chuan kawngka ah te chuan rawn dak huang huang hlawmin An khaw rawn dai lut mek tu khual val te hi hmuhnawm an ti viau niin a lang e. Pu Rozika te in zawn an inpal thlen chuan Chaldenga chu a ding ta chat mai. Luhka a veibel pak khu liai liai chunga lo thli rengtu chu Chaldenga chuan Pu Rozika a ni tih a hei hauh lo va. Thang irh tah sawn thlen kan dil chhin dawn em niang ti sapin Thang irha pawh chu a lo bu nghut a. Chaldenga chuan pan phei thuaiin, Ka pu, mikhual min thleng thei emaw chu? an ti a. Pu Rozika chu phu deuh zukin, In tha pui pui kal kan a, ka in ve tehlul thlenna tlaka in ngai chu a lawmawm hle mai. In duh phawt chuan law haw rawh u, amarawh chu mahni maia khawsa ka ni a. In ṭam dawm tur ei in ṭha erawh ka nei hauh lovang le. Lo ti ve in Chaldenga chuan Pu Rozika a lo la dam hlauh chu a lawm kher mai. Inchhung lamah chuan inzui lutin Pu Rozika chuan Chaldenga chu a thir uluk vang vang hle mai. Khawi khaw pasal tha nge ni daih cheu le Pu Rozika'n an tih chuan Sihpui pasal tha te kan ni e tia Chaldenga chuan lo chhang thuaiin a nih tak chu mawle. In hming tha te min hrilh a rem em ang chu maw? tia rawn zawt lehin Chaldenga chuan kei hi Hrangkhuma ka ni a, hei ka thiana hi Kaphleia a nih hi tiin an hming chu a phuah chawp ta ngawt mai. Thangira chu lo ner nung nungin a hming Chaldenga'n an phuahsak ber kher chu a duh loh hmel kher mai. Pu Rozika chuan Chaldenga chu thlir leh vung vung thinin, Hrangkhuma chu i hmel kan thlir vang vang hian hnai vai taka hmeh bel tur hmel awm tlata kan hriat chu le a rawn ti ta nge nge a. Chaldenga chu lo nui sakin, A nih tak chu mawle chu zawng ka hriat thiam pak thil a nih chu a ti ve ta ngawt a. Thangira chuan sanghal sarep a ah chu phawrh ruk rukin, Ka pu, hei kan rawn thangna lamah satlaw kan rawn tawng fuh hlauh mai a. Zanin zanriah i chhum ang hmiang tiin amah lah chu a che zui sawk sawk a. Pu Rozika erawh a mittui a rawn hnam ta tlat mai. Chaldenga pawh chuan Pu Rozika mittui luang ta mai chu mak ti taka lo thlirin, Hmanah chuan Tlanglian khaw pasal tha hi ka ni thin a. Chung hun lai chuan ka lawmpa Liandenga nen hian kan inkawp chawt thin a, sa pawh kan la awl lo thin a ni. Mahse, hun inher zelin kan nu nen hian fa kan nei hauh lo mai a. Kan nu in pumna avanga Min boral san hnu phei chuan ram chhuah chakna reng reng ka nei ta hauh lo va. Chuta tang chuan satui hang hi ka hawp leh ta meuh lo a ni e, Pu Rozika chuan rawn tiin Chaldenga chuan Liandenga fapa, hmeithai fapa Chaldenga ngei kha ka nia sin han tih mai chu a chak kher mai. Mahse, a la rem rih hrih si lo va. Zanriah an han kil pawh chuan pasal tha Rozika chuan sanghal sarep tui hang chu tui a ti kher mai. A hawp ri leh hraih hraih thin a. Eng ti tura kan vangkhua rawn dai lut nge in nih chu le tiin Pu Rozika chuan a rawn zawt leh ta. A, chutianga a chhan han sawi fak tur chu kan nei hauh lo va. Run chhunga lawi tur lengi te pawh kan bih pah zel a niang chu Chaldenga chuan rawn ti ve lehin Pu Rozika pawh chu a khi ve suk suk ta mai. Chaldenga chuan, Ka pu, tu lalna hnuaia khawsa nge maw in nih le? rawn ti daihin Pu Rozika chaw bar lai pawh chu a tawp deuh ta chat mai. Tun hma deuh kha chuan Lallianvunga khua kan ni thin a, mahse Lallianvunga chu pumna avanga boral hlovin a lalna chhawm tur fapa nei hek lo le. Upa min Chalneka Lalah thu zuiin tunah hian Lalchalneka khua kan ni ta a nih chu an rawn tih chuan Chaldenga chu a phu deuh ta zawk mai. Zanriah te an bilh fel hnu chuan Pu Rozika chuan Lal in lam te kan chuan kai vat loh zawngin Lal lung te kan ti awi lo palh hlauh dah ang e. Haw awi, Lal in lam i chuang kai dawn teh ang u tiin a ding zui chaih chaih a. Lal in dai lut tur chuan an chhuak zui ta nghal a. Chaldenga chuan Lalsuakliana dam laia lal in kha a la ni dawn emaw a tih laiin an thenawm chiah a inzaupui mai a luh an dil ta tlat mai chu mak a ti ru hle mai. Lal inkaite an dil fel hnu chuan Lalpa Chalneka aw ngei mai chuan Law haw ta che u maw an rawn tih chuan Chaldenga chuan a taksa chu ṭek deuh chhak hian a hria a. Lalchalneka chuan Pu Rozika leh Khualval pahnih rawn inzui lut mai chu mak ti hmel taka lo thlirin, Aw khaih a, Pu Rozika te lah ni reng chuan kha khawi lam Khualval nge ni ta mai an lo ti ve thuai a. Hei, Lalpa Sihpui lam khual te an nih hi. Ka inah lawi min rawn dil ve miau mai si a, a rang lamin i hnen ka rawn panpui a ni e. Pu Rozika chuan lo ti let ve thuaiin, A nih reng tak chu mawle, kha khalaiah khan mawng han hung ve phawt mai teh u. Lalpa chuan lo ti leh thuaiin thut hmun pawh an rem ve ta thuai a. Lalpa Chalneka chuan Kan khual valte chu engti tura kan vangkhua rawn dai lut ta mai nge maw in nih le? tih chuan a lo zawt leh thuai a. Lalpa khualpang zin satliah rawn indai lut ve mai kan ni e. Buaina siam tum a rawn indai lut lah kan ni hauh law. Thin thi diaia i vangkhua a zal theih kan inbeisei a ni, Chaldenga chuan rawn ti ve in. E khai, chutina na na chu muangin awm ang che u. Amarawh chu vantlang chung lama chet tum tlat te erawh kan val rual te hian an dim hauh lo thin a nia ti zuiin upa ho lal inkai tur te an rawn thlen tlak ṭak ṭakah chuan Pu Rozika chuan Lalpa eng pawh ni se kan kir leh tawh mai ang e tiin a ding zui leh ta ṭaih ṭaih a. Lalmualah chuan Chaldenga chu ding khawmuang deuhin a naupan laia an phuar behna lal in ngei chu thlir zawkin a rilruah chuan darpui a lang zui vang vang a. Muangchanga kal zui lehin Pu Rozika te in an thlen hnu chuan Zawlbuk kai tur chuan Zawlbuk lamah an liam zui leh ta a. Lo lam hna tul lai a ni bawk a, Zawlbuk kai pawh rin ai takin an lo thahnem lo daih mai. Chaldenga chuan Zawlbuk kai dilin khual tan in Zawlbuk chu a kai thei emaw chu an tih chuan Val upa than duh a aw ngei mai chuan awm teh reng e, khawi lam khual nge in nih le an lo ti let ve thuai a. Zawlbuk bawhbel chu bawh liamin Chaldenga bawk chuan Sihpui lam khual te kan ni e ti thuaiin. Kha a rem lai laiah khan in mawng lo hung ve phawt teh u Val Upa Thanduha chuan lo tiin tunah hrih chuan a hawihhawm hrih hle mai. Zanin chu khual buan tur kan nei zuk ni reng a, leng run kai val te rawn haw se la, Zawlbuk danin intihhlimna hun kan nei ang chu, Val Upa chuan rawn ti lehin Chaldenga chuan Thangira chu kheuh zauhin Zanin chu a tlawm zawkah tang hrih phawt ang, an ti sup a. Leng hnar ar a khuang thliai thliai tawh tihah chuan Valrual te pawh rawn ṭin sang sangin a hnukhawi deuhah chuan Nekliana te ṭhian ho pawh thawmna zet hian bawhbel chu an rawn bawh liam ve a. Khual buan tur an nei tih an han hriat phei chuan tawng lung lungin tunah hrih chuan a vo pung a na kuk kuk hrih khawp mai. Val upa chuan mei chu vur belh sauh sauhin, Le, Zawlbuk danin tunah hian kan khualte an inthlahrun lutuk loh nan Zawlbuk buan kan nei dawn a ni. Tu pawh chak lo zawk awm theih a ni a, lungawi loah lak hauh loh tur a ni. Le, khual valte atangin tunge rawn pen chhuak dawn cheu le? an tih chuan Chaldenga chu lo ding thuaiin, Val upa keiman kan tan ange, an rawn ti thuai a. Nekliana bawk chu rawn tawng tun tunin, Khawi nge kan khual vala chu kan vawrh dawp mai ange aw tiin a rawn ding chhuak ve ta auh mai le. Zawlbuk chhuat zaupui maiah chuan indinchilh ranin an puan tlangah chuan an inchelh zui ta chat mai. Val upain khei le an tih chuan tha an chhuah dun ta. A tirah chuan Chaldenga chuan tha han chhuah ve thut mah se a tha a thlah leh thuai a. A tha a thlah tawh pawh chuan Nekliana chuan chawikan har a ti kher mai. A tawp a tawpah chuan Chaldenga chu a kang ta nge nge a. Nekliana chu chapo zeta hawi lurh lurhin, Nang pa chu i va duap ru si ve mawle rawn ti pung pungin Chaldenga erawhin, E, ka hneh ngang lo che a ni e, tiin a thutna lam chu a pan thuai a. Nekliana pawr laklawh chuan, An pahnih hian kan tlawm law law ange aw, a ti leh ta tlat mai. Thangira chu sa deuh phut mah se, Chaldenga berin a tlawm zawka chang tura a tih tlat avang chuan Nekliana chuan chawikang zo tha thum lo chuan a sir tlukpui ta dup mai. Thangira pawh chuan, E, ka hneh lo che a ni e, ka tlawm e ti ve mai bawkin a chhungril ngaihtuahna erawh a tlawm lo teh asin. Nekliana erawh an khual valte pahnih an an tlawm mai chu hawi lian hle in a thawm a na kher mai. A tuk khua a rawn var chuan hma takah Chaldenga te chu tho thuaiin an innghahna pa Pu Rozika in lam chu an pan thuai a. Pu Rozika in an zuk thlen leh chuan Chaldenga chu hawi vat vatin, Thang irh nangin khawsak lo rel la, tui ka zuk chawi ve thung ange aw tiin Pu Rozika tui um nei ang ang chu khawmin tuikhur lam pan chuan a liam zui ve ta thuai a. Tuikhur a zuk thlen chuan nula pahnih hian tui chu lo thal mekin Chaldenga a rawn lang ve ta hlawl mai chu. Chung nula te chuan an tui thal mek chu bansanin, Kha thal hmasa ta che an lo ti thuai a. E khai thal rawh u, ka hmanhmawh viau lo ve Chaldenga chuan lo ti let ve thuaiin chuta nula tui thal mek pakhat zawk nen chuan an mit a intawng ta chat mai le. Chu nula pawh chuan Chaldenga mitah chuan en vang vangin Chaldenga pawh chuan a melh ve vang vang tho mai. Chu nula chuan a mit la sawn leh thuaiin engmah pawh sawi zui lem lo chuan tui chu a thal zui leh ta sawk sawk a. Tuite an thal zawh hnu chuan chu nula bawk chuan ding leh vang vangin Tlangval, min lo chawi mai ta che an rawn ti ta a. Chu aw Chaldenga nan hriat meuh chuan a phu deuh zawk ta mai. Darpui chu a thinlungah rawn lang zawkin a hmel pawh chu an thlek nawn leh ngat a. Darpui chuan lo nuih sei seiin an phur te an inchawi fel hnu chuan Chaldenga pawh chu tui thal vein Darpui nui sei sei hmel kha a mitthla ah cham zuiin Chaldenga pawh chu. a then leh sak sak thin a. Chaldenga'n in han thlen leh chuan Thangira leh Pu Rozika pawh mei hnung puaka lo thu dunin an lo titi tui dun nasa hle mai. Chaldenga pawh chuan an sirah thut hmun rem ve thuaiin Pu Rozika pawh chuan a khual te chu rin ai daihin fel a ti aniang chu a fak leh zauh zauh thin a. Chaldenga chuan, Ka pu, i lawmpa Liandenga i tih kha A la dam emaw chu tiin a rawn zawt leh ta thut mai. Pu Rozika'n chu zawhna an hriat meuh chuan thu tha sawt sawtin a thu tak hmel leh ta kher mai le. Liandenga maw? Ani kha a huaisenin a tlawm ngai teh asin. A nupui kha Thannguri a ni a. Tum khat an ram chhuak kha tu tih hriat loh ten kawnga an kal lai kap hlumin a nupui Thannguri erawh nau hrin hun teuh tawh niin a him hlauh thung a. Mahse a pasal thihna chuan a dengna hle a niang chu a rilru lamah harsatna tawk zuiin an fapa Chaldenga a pian pawh khan a hre hauh lo an ti tak asin. Tichuan hun leh ni te a liam zel a, Thannguri pawh nikhua lo tawlh tawlhin in pawh a chhuahsan ta meuh lo va. A fapa Chaldenga lah mite hmuhsit rawn ni chhovin khawlaiah te hian tuna kan lal ni ta Chalneka fapa Nekliana te hian se chaih taka chaihin an ti duh dah thin khawp mai. A tawpah phei chuan Chaldenga chu manin a nu Pi Thannguri pawh an in a kang palh hlauh mai a, tah chuan a kang hlum zui ve ta a ni. E taka, Chaldenga kha a tlan chhuak hlauh mai a, engtin tak hun hmang ve ang maw ti zui vawng vawngin Chaldenga te kha puih duh viau thin mah ila, ka pui thei bik der si lo va ti leh vawng vawngin Pu Rozika chuan a mittui a kap pher leh ta sak sak mai. Thangira pawh lo tho ve hawkin a chhungkaw neih chhun Chaldenga lo tawrhna zawng zawng an hriat chen leh zual meuh chuan a tap ve lo chauh chu a ni e. Eng eng emaw te sawi a, an titi leh hnu chuan tukthuan te eiin chaw pawh an ei tui tlang kher mai. Chaw te an ei kham fel hnu chuan ka pu vawiin chu kap hle nen hian tuah thing tur thing tang nawi mai mai kan kuai dawn emawn le kan lo ti deuh va. Tlai lama Sakhira tlan han chan mai tur te hi i hre i hre khiah lo maw Chaldenga'n an tih chuan Pu Rozika chu a phur sur sur kher mai. Sakhi chan tur a hre teh reng e, saw Ngurpui mual kan tih maiah sawn reraw kungpui lian zet mai a awm a. Saw saw khawdai mai a awm e ti lo chuan tun an hre ve lo aniang chu. Ka vah ve thin lai pawh khan saw saw ka sa bel ber a nia sin. Hawh teh u, ka kawh hmuh nghe nghe ang che u tiin an in chhak tlang lam pan chuan an chho zui char char hlawm a. Chulai tlang an han chuan chhuah meuh chuan a lo lang chiang em em mai hi a lo ni a. Pu Rozika chuan sakhi chal a kah tum te sawiin a lung a len hmel vang vang khawp mai. Duh tawka an inkawh hmuh hnu chuan kir thla lehin chhun lamah chuan reraw awmna mualah chuan sahnu te bih pah a thing ro zawn tum chuan ruahmanna an nei zui ta a. Pi Ngurpui mualah chuan Chaldenga leh Thangira chu inzui liam dunin a rem taka leh Thangte te kan dawh nghal dawn nia tia chhuak chauh an la nih avangin silai pawh an la hawl chhuak lem lo va. Mahse, thui pawh an la lut lutuk hman lo tihah chuan hmeichhe ṭe thawt thawm an hre ta tlat mai le. Hmanhmawh taka chu lam chu pan thuaiin an zut thlen lak chuan Lal fapa Nekliana chuan tuikhura Chaldenga'n a nula hmuh ngei mai Ngurpui ni ngeia a rin kha sual luih a tum hi a lo ni a. Chaldenga te an rawn lang tak hlawlah chuan tawp zui ve mai bawkin a lo hlawhtling thelh nghe nghe hi a lo ni a. Darpui mang ang zeta a puan bih tla nuai siam tha mawlh mawlh chu Chaldenga chuan pan thuaiin, Ekhai, kan rawn ti buai der cheu a va ang ta ve, Lal fapa khawngaihin min ngaidam teh an ti thuai a. Nangni khual val ve mai mai khan. Kan ram valh chhung hi in duh duh a in pal mai mai hi kan phal hlek hleinem. Nekliana chuan lo ti tun tunin Khuaah hian in cham ve reng pawh kan phal hauh lovang a ti leh tun tun a. Chaldenga chuan Lal fapa kan thiam lo va ni e. In awm tih hria ila chu kan rawn kal hauh lovang le. Hmeichhe ṭe ṭhawt thawm kan han hriat thut khan tawhsual tawk an awm ngei a, ngaiin kan rawn tlan ta mai alawm mawle, Chaldenga'n an tih chuan Thang i reh erawhin insum har a ti teuh kher mai. Nula i ber lah kha ngawi reng a lo kal bo daihin Nekliana pawh han thinrim tum viau mah se Chaldenga kam thlah khan a zir ve em bawk a, ṭha tak chuan an intha then ve leh mai bawk a. Chaldenga chuan Neklian lo ngawi tak rawh, i duh ang anga i talna hi kei Chaldenga hian ka tih tawp sak thuai ang che ti ru sap sapin chu hun chu thleng thuai thuai se a ti hle mai. Reraw kung awmna an zuk thlen meuh chuan sakhi pawh chuan a lo tlawh ngei e. Reraw kung hnuai te chu lo phut dep dupin chan chak awm tak chu a ni. Hawi kual dun vat vatin thang te dawhna tur rem zet thing se tawi buk zet mai chu thlir dun vang vangin chutah ngei chuan uluk tak leh rinawm taka thang te chu dawh zuiin in lamah kirsan leh hrihin Fah ding ro tha zet chu khawdai maiah chuan hmu fuh hlovin chu chu kitin an pu haw zui a. Chawhnu herah chuan Chaldenga chuan Thang irh, kan pu hi khawsak lo rel pui leh la, vawiin tlai chu kan thangte dawhah khan ka va kai mai mai ange tiin a liam zui ta daih mai. Thang Ira chuan ka chang chak zawk asin mawle, ti bui buiin khawsak rel zawkah chuan a tang leh ta nge nge a. Ni pawh suk chen vel chauh a la ni tihah chuan Chaldenga chu sakhi chal zet pawh nalh nalhin a rawn kir leh ta. Naupang a hmu apiang te chuan rawn zui hal hal hlawmin hmuhnawm an ti kher mai. Pu Rozika pawh luhka a dingin a lo nui var var a. Pu Rozika luhka neih ve chhun zim te ah chuan sakhi chal tha zet mai an han mut tan mai chu naupang ho chuan bial tiau tiau in Pu Rozika chuan kha lo kiang then teh un khawi nge Kan bel chiang ve teh ang tiin sakhi ki te chu a chul leh hliau hliau thin a. A ngho rawn lawr vang mai, zum tha em em mai chu naupang an intih palh ange tiin chem chuan an ngho a ngho hriam lai te chu a ziat bil ta vek mai hlawm a. Tunah chuan Reraw tlan sakhi chek ngei an hawp leh thei dawn ta e. Reraw tlan sakhi hi a chek a thiangin a khak dan pawh hi a tui bik em em a. Hei tak hi Pu Rozika pawh hian a hre chiang em em a ni. Sakhi sa te an chan zawh fel hnu chuan Pu Rozika chuan a ti tha lai lai vawm khawm chu thahnem tak Lalsa ah tiin Lal in lam a pan pui thuai a. Tlanglian khua te hian pasal tha ti a sawi tak tak tur an kawl mumal lo avangin Lalpa pawh chu Pu Rozika sapek avang chuan a lo lawm der thiam hle mai. Zan lamah pawh chuan Pu Rozika chuan sakhi sa chu mung tluk tlukin Chaldenga leh Thangira erawh Lengi run kai tura in anga insawiin an inzui chhuak thung a. Tikhan bung sawmna a lo tawp leh ta der mai a, naktuk lamah a theih chuan bung sawm pakhatna rawn tihchhuah leh hram kan tum ang a, lo ngaithlatu zawng zawng te min rawn fuih mawlh mawlh a, Theihtawp chhuah a, ṭan min lo lakpui turin kan sawm leh cheu a ni e. Tin, min lo share sak a, min lo like sak zel tur pawhin kan sawm leh cheu a ni e. Kei pawhin theihtawp ka rawn chhuah zel dawn e. In zavaiin mang ṭha leh vek u le.